Go Group le Jingyun Animation CEO nilai gunan zawa chu lo langa. A secretary in ron ko la diffuse start in meeting an ne ngai thu aron shil chuan meeting chu cancela an contract po titop ngal turin alo shila. Nancheng Art College ha zirlai pakhat zawjan jingi alo lang vele a. Ani hi mei chetai matak ni in sumhlut na shataka ni a. An sung ko leiba te rulnan thei top choin a thei na pianga ai lo chin. A classmate te tan lunch le sakin an chut na turte a hausaka. Thil a deliver kwala ui kai te pon ai lo chin. Na noi nung ti a nation lova. Tai mataka na thoa sum tho chwa chu a thupui berani. Diffuse Star Company a chuan in lo in cartoon a ziak china. Alar huna ve thung chuan heng ain lo na zong te hi chu bansan makatum ve ni. Gunan zawale Diffuse Star Company nei tu te chuan meeting chu nei ta thovin thopui sham tur le contract chu titop lo sham tura angena an ngen chung po chuan gunan zawa chuan khongai na nei lem lo hian ti top chu ati thluta thova. An lemzia te chu mi style copy china pu in an mi lemzia te chu Jingyun chuan an publish saklo tur thu asoita a. Office po na an chhuatling chuan an umzuya. Kal atumpo a chelui tlat awang chuan akut chu vain abula loading ve janjingi lemzia chu avai thlata a. Ala raptel ta zui. Janjingi chuan thinrim tak hian ama le a hna chu aza saklo thu shilin ngaidam dil turin alo ti a. Alemzia phek khat chu charin a ena. Paradise Street 19 ti alo inzia ka. Chu lemzia chu sangni le pakhat kuma wenjuna lemzia Paradise Chi a kopi tu alo shila a tham lo ngang mai. Janjingi ve thung chuan tu lemzia ma ka kopi lo ti in ngaidam dil na chu a phut ve tlat thunga. Apan na izel ta ka chuan kalemzia phek tum iti chia a compensation min peturani karil rulam thlenga inghonga wangin cheng sang khat min peturani ti in scan tur chu mu ta a. Ami zia chu mak tiril rutak hian gunan zawa po chuan askena a peve tamai engma soi boy chunjom talo chuan a chwa sanjui ve ngal mai boka. Company a chuan kumnga liam ta a apa thuro chwa te chu an lo shila. Apa chuan a chiampa fanu zawjan jingi chu chataka lo enkol turin thu a hnuchia hi alo ni. Apa le janjingi pa chuan an pani in tuna an company hi an din du na lo ni a. Ahnua ero kongshan ve ve a an kala. Ma se apa in hun har sa tak tak apal tlang lai te chuan janjingi pa chuan lo pui zelin chung hun te chu alo pal tlang pui china. Chu wang chuan apa chu Mr. Zawalaka chuan alom le hi alo ni. Afapa chuan a chiampa fanu chu nupuya anei thei abe se hial boka. Ma se aboral thu da wangin chung a thu ziana lekha po chu a hlan chong man talo hi alo ni. Ahnua a secretary chuan zawjan jingi chanchin in ziana chu mu tirin a thlala ka han en chuan kha me chemak tak sumdu deuh kha ni te she chuak ta a. Apa thu ro chia ani miaw wang chuan ngai poi mo hle in janjingi po chu nei nge yatum ta ni. Ma se in ngai zong vel turin ama chu boy si a. In neya somdeu top chu atumani. A secretary chuan ati chi chia lo thu lo shilin mei che chai tluk dan tur te chu a shilta a. Duna le veina thinlung pumya lo chung chuan anupuya anei theinan chuan chai kwal chu atum ve ta ni. Zan kha chu janjingi chu an chung ko lei bat na ten ron ching le in ko thlera chuan anin koina sameya. Mangang taka atlan kwal lai chuan gunan zawa chu va in lanin ani hliap chu khum tira. Chu muite chu soi satanek. Kar chunga chuan chudunin a zeivak big lo nen thukhu kil kelte chu athiam bok si lo. Min nei ro atite thonga. Janjingi chu alo mang ang na samai. Mr. Gua bok chuan min ne ni chuan ka thei to pacha enkol che ka tumanga. Tuna I har sana tuang kha itok le to ngai lovang ati a. Ako chu phelin sintir atuma apan naya. Athuron soite top te chu makati sa bok nen. Alaka tenom taka che ta tumi muti in janjingi chuan atawel chin chuan alo vuta shepa atlan siat sanjui ta ngal.
tilum che ka tum mai lo mole ti in angai dan chu ani bik lo lutuk chuta chang chuan gunan zawa chuan pangpar te vathonin eitur te avathona akhuma te chuan chocolate tam tak te lo da in nihliap zona ama veng him ring tu tur bodyguard abula chuan ada te top boka karman tam tak tak nalbuk si chu atei kwal nan a chop mi boka mun pakhat moi taka cheitur chuan janjingi chu roin a roi tu a shat miau lo wang chuan a thei to palo chwa ve a mase anunga Mr. Goa loading a mu chuan a rahman vekani ti chu a shethiam ta ni engthil nge ti tum tia zo chuan hanti vak ngai na a shebuk si lo nen zungbun chu a Mizo na valek vu in min nei ro atile ta a me chedang te chuan lo mu in an ron pung khom zela video te chuan an lo la Mr. Goa chu mel tha an ti thu an sei nyap nyap lomboka asom na chu pom tur ten an lo aw phur mase janjingi chuan a thla ka lo tina samai chutia shat po a shat chian lowin anu puini tura asom ringot chu mak alo ti top hlei theilowa zungbun bun tir atum lai mek chuan ai tin som na chuan narta ni narani chu oi har sa lo ti vele chhong lu tukin apoilo mechia te hi hetianga thil romantic tak anton thu thian anjaka anjam ve thina lom in beng dainan second nga ka peng che ati a asana chu en second nga zo nuwa chuan in pem tina zot le a ka in beng dai to e alo ti chave mai achana chu ngai chiang le in janjing chuan fia ke kok takhian ai tina nar non le ta a atu ka po chuan engmala danglam chuang lo designer bag te chu vathon le in angai te in mechedang ho chuan an lo otle hle a tun chum chu ngo boy pui mai to lovin a company ya chuan vakal chilin a office a avalu chilta a thil pek zong te chu lalet victorin ati Mr. Go a chuan pannain thil pek te chu kala le tang ma se min nei don ani ti in tiam turani a lo ti le a thla ka lo ti lutuk ni rei lo te bak an line shetop si lo a hnai em awang chuan a balance lovin a tlutur chuan a necktie chu a puta anin bo rwal chuan tumlo takhian an hmui chu a in sitani ana thok te chuan lo bi thla in a hmu tian sha chuan mangang takin kaldar tumin anin nek buaya anaw pan la ya accident to chuma an boy dan chu che chuakin chu thil chu ala dam pui lo bok nen ni kho che lo hian a om zuya a secretary na lo mu chuan a boy pui zui tawat damdoi na chuan janjing ne na chuan Mr. Go hian anaw pan la in accident to ka chumi wang chuan stress ne chinin ni kho che lo ten atlu china tina shilfia aruma avalu chuan alo har to a thupa te choin mophurna kalaang avatita a Mr. Go thung chuan ani chuan min nei thengem alo tile mo atile aya ama buk chuan mophurna ilak tur thui soi kha thildang kamamo lo min nei chia kamamo atile a anu chuan ron mu in an thu soi aron shat pha ka wang chuan an thu soi chuan a thong lu tu ma se hlimze thian nan zawa bial nui nyang mo engei ming kumeng zat ngei ni tina ron zot ta zung maya Mr. Go chuan anu chu lo kai sangin zawjian jingi nya kumsom ni panya upani in Nancheng University a senior nya tina lo shila hlimze thian avan lana pangve ma se kumin thlau hi a thadei zo kanya alo tile zunga afapa in bial no ne ngai lo thu te chu soin alom zia te po atilang chiang hle a atu ka in mu pui tor te chuan asom zui ta bok atu ka chuan thil ei hoin Mr. Go nu chuan chang alo kena janjing in na han ei chuan angoi ta wang atui lowem ni ngai thalo taka alo ti chuan tuilutuk kanu siam nen atui da nei nang chia a atita a kima siam dan bi kasin inu chuan tu hne na changin nge zera tina zot le a nu pakhat ne na changin nitain kasya ati chuan zawjian jingi nia ani chuan ipa chu zawmingyo nga ni em atita a o alo ti chuan phur em hian ka hmu tir chea ang nei ka ti che kha chu chuan a soifia ta veke zawa fanu moi lo ni a ni pui chol
kan ina in ron manga in ron in fiama hetiang hi ni tinin ka siam sak thin cheu kha ati a ti chuan inu hne na siam dan ka zirtir vele a ati le a janjingi chuan a she chuak ta cha chumi china phei chuan anu chuan janjingi chu alom le zwala inne kor chi sang sang hak tirin shooting te nau chu anei tira engkor po chu ha se moi ti em hian alo thlir thin ma se a secretary chuan Mr. Gonu hne na chuan afapa in janjingi nei atum chan dik tak chu a hmangai wang ni lawin apa thu ro chia ti hlotlin adu wang chu ani thu chu a shil fai ta veka lungoi lo tak hian afapa chu wa mu in ama ta na nung hmang turin ati a apa thu ro chia wang ringota nupui pasal in nei na holam tak ka la lo tur chuan ati janjingi pon in nei arem ti reng em ni zau chung ko chunga kan lom na chu kong tam takin rul da na ti na shila chuti lai chuan loan shark te chuan janjing o chu lova mo in anaw hne na puisa lo dil to lo turin chung mi te chu a shilta a janjing chuan a udin mun siang takin a shia a ba chu ama in arul theidon lo ani ti po a chebu du thlan tur dang nei talowa in nga in Mr. Gu chu kolta a inne karim ti ani chuan thilmin ti sak in tiam them avati a Mr. Gu thung chuan anu fuina kha lo la sharangin inne kammo to lo alo ti bura thildanga an chung kolaka an thatna chu rul alo tum filter to hi alo ni ma se janjangi chuan chance dang min pe thengem midang bel tur ka shelova alo ti a Mr. Gu pon a ina kaltur chuan ati ta ni a in avatlen chuan Mr. Gu chu a backdrop nen alo la oma a chunga chuan lu tunin enga tinge eril rui thlak te thut ti na zota janjingi chuan ka nei chani chuan poisa min puk tir thengem ti na zot leta engzat ngei du ti a zo chuan million ne ni thu a soya min ne ani chuan inuin nupui nei tura anor lui huna chepo nupui nei pa ngai angin ni om theanga midang ne na in thil ti chu enga tan ma ka tilo meichia idu emo du lo emo soisel che katum lo thilpa ngai takani thawolom ati a janjingi chuan tuai ani na thu bonan manatuma alo ngai char char hi alo ni Mr. Gu chuan lungoi lo tak hian ka shi sel tha a ka tak sapeng sang sang te pon nan thok cha chuan meichia ka du bok ati a atlu tur chu pot thawin akea alo rap ve che buk si anin bo thlole ta a tum lo deuh buk chuan an hmui chu a in sile ta ni a secretary chu lo lu thutin chu tianga an a hmu chuan ama jok chu a zak khop maya a chuak le dangal ma se Mr. Gu chuan ko let le in an contract sign tura an mi mal du dan te chu an soi ta ve ve a an soi zo meu chuan khwa lo var to dan zani somriat pakhat lai an lo ziak chuak to a contract chu bi le thuakin an in rem siam ta ni atuk zinga chu an han eidun chu anin millo ngal na samaya Mr. Gu chuan janjingin changthop kor eitel lova achung war lai chawa eitele abu hop rishwap ri te chu ati hlei theilova anila thil ei po a fel fai taka ei thlap mi alo ni si janjingi chuan ka thil ei chakna iti bo vek alo ti ve boka anin hnya le ta char mai a secretary chuan anin mil lo zia chu mu in zoite hian in lai nei man lo chu kalom hle mai alo ti sapa janjingi po chuan ni cha e thil chul to kho ka lo chuan in mulowila a fu berang ani lo chuan kan taksa le rilulam thlingin kan pahni ni in a hmung ve ang ati a akalsan class kal tumin motor achanga atlai to si motor la chu a mai si lo Mr. Gu kar chu lo ti din tumin arwala kala tuma ma se Mr. Gu chuan a secretary ne na chuan tantlang turin atita a motor ma a avadin le zelta ka chuan anding tangi nge an thla nge theina turin aban te chu kar chunga chuan ada luta Mr. Gu pon lu turin ative tangi nge ni run lutin aron nek de rokroka anung chang chu moi lo tilu tok hian shilhai zatin alo mil top ringot chunula ma chuan janjingi chuan mi dor ma le khabu lo zwar kwalin security te chuan an lo mana mangang tak hian Mr. Gu chu avakol ta top Mr. Gu ngai dan chu ani lo na samai konjeka khan ama mel ti hem theyang chi a khusak theilo tur thu kha alo injak ve kher boxi
Miss Jiangi Mr. Gu noi thok chuan ron zuin. Miss Jiangi Mr. Gu noya na thok chuan ron zuin. Jianjingi a mu chuan Mr. Gu a nupui hwal iniem ti na zota a. Meeting la ya aron tlan chwa wang khan kamang alo ang dewa ingkima chatu em ati zui zata. Jianjingi pon o dorma a lekhabu ka zora wangin minmana alo ti ol sam thena. Mr. Gu a chuan signalin alo khu khar. Mase Miss Jiangi chuan chalai tan poisa tho chwa dan dapte chu a thalom. Mase a lepeka chuan film khur tola atile a. Jianjingin thoveng lutuka katito lawang baka kangam tolo ati vele chuan hatlak ti deuh hian a thohal ringota. Miss Jiangi chuan milshat kaneya dan phalna in izwar theito mai theyani kalo zo sakdon che emni ati chuan phurze thian va pan nain karto pa hian thomnozor ka do a ti in a milshat a soi number chwadila. Miss Jiangi ne na chuan wicheta ke theichengim ati zuizat. Mase Mr. Gu azok chuan ai idoma arang thiang berin kiro alo ti khau fak thunga. Jianjingi chu atum bar mai. Dorma avakir le chuan thilti fai tu chuan chuata tuitling te chu alo shufai miela. Alei batna ten an dorm tui pipe an ti chat sakhi alo ni. A roommate te chuan lo relin ama wang vekani hi te ti in an branded thuam no hu te chu an lung oilo puina samaya. In thiam lo tak hian thupa cho in dorm chu a chwa santa ni. A chianu su sui chu vakolin a ina zan khadria avadila. Mase su sui chu anunen anlo zindai boxi anin biak laklo lai tak chuan phone battery chu ala thizui. Pantur dang a chato boxi lo. Mr. Gu in lampan chuan akal le tange a. Akal konga chuan mi pakhat hian zuin lau thong tak hian chak zetin akala. Elevator a chuan chuangin chupa chuan a inkhar tur chu alo tidinga avalut vele. A chukna tur floor a thlen chuan rangmang khengin a chukta a. A doorbell chu meta alo in hong thei si lo. A ina a kalchuma a kot me kha lo la sha in a mit veta a dikta lo. A chunga a hanlut chu a thla amang song thei. Mr. Gu a va ho chuan diglo ti chu a she theya. Chhuat bal ni aite chu enin a ina mi an lu da ni ti chu a she thia mai. Manrua chu vatin room ava mel chuan khuma mi lo mu chu mu a. A phone la chuakin police chu a call tavat. Jianjingi lo chuak chu changin a hlafu chep tia a aw chuaka a top ta chat. In soifia in a kot alo von man thu te a han sia chu soimai tur po a shelo. Chuti lai chuan police te chu ron thlengin shat swalpal ani thu alo shil tavata. Anni po chuan an chwa san vele mai. Zana chuan zaira dratin chaukalam apana. Tui chu thleri kerina ina. Mr. Gu rishat na chu a chak boxi nen. Mi tui in lo hau ringot la chu ani thein a shabik boxi lo. A in hum ro ngara. Apple banin fridge a kari le chora. Ala sil resource zui. A chap lau chau to. Engi mo chu vatikwal le in thovin ava haule tangenge a. Zinga chuan Mr. Gu nizana kati boy che wang khan kati palutuk kakal to nge ati lawa. Relowa Mr. Gu po alo chuak. Ronkalte tihlukin tui indani thiam lovim ni. Enga tingi isuk fai le lo. Tui no po hi enga tingi silfai in aum na pa ngaya ida le lo ati khura. Thupa cho in ati fai tavat. Alagage nu na chu mule in enga tingi iti fai lo. Nizana po kashu fai to ati le a. Jianjingi pon ati fai vele mai. Ache na nuwa chuan fel lo a muzel si. Shilhai takyan hi may chakho sakdan turem ni di na haw mul ringa. Jianjingi u leiba petura avakal chuan a leibat na pa chuan mi in an pek fel to thu alo shila. Kart chu pe in lawyer Zon Minga ti alo inzia ka. Karta inzia company lam chu avapan. Mr. Gu le lawyer Minga chu lo in bemekin. Mr. Gu chuan lom thu alo shil meka. An sevel engkim chu uluk em hian alo mel. Choi khom na chuang kaldun donin Jianjingi chu zaum takin ava in chei ve a. A in chei dan an han mu chu na dil tur ang an lo tilutuk. Thumno thar le tura kalan tum lai takin an zanra ei pui tur te chuan an lo mu man le si. Aniang ang chuan an luta a. Mr. Lu chuan Mr. Gu chu zu in puya asoma.
zu arui ma ema wangin a secretary mangang chuan janjing chu texin zu a in sak theile theilo te awazota a thei thu chu soin no khajela zanga a in chiara Mr. Gu ai in tur chuan avading chuak ta ni zu chu inin Mr. Lu chu afak luama tungkam athiam reu boxi nen Mr. Lu lung chu ati oingang mai Mr. Gu apon va melin anu ive suksuka arinai takin anu pui hwala ta na athlan chu alo man thlak je kani mel zu chu duain a in na sata dewa Mr. Lu nen chuan an rui dun tangang mai an ho nu te chuan kara nen in lama nen a roi che boy chu a boy pui char chara amutir ve thei ta sham a diary lo let nyai chu mu fu in a enta a chuta chuan ni tin cheng som ni thil e mana aman thu te chu ziaka aruk tak chuan alai nat lutuk nim na ngu ta e monile ati jok ma a chutia tuita ka a en lai chuan ngoi rangin a bula alo chu a aphuna salutuk I phalna tel lawa chhar kher poka tumlo tia a in soi thiam lai chuan noodles siam sak turin alo ngen thunga aluak chu ron chhuak thutin bedroom a chuan a hruaya avaluak chhuak mai lo chuan tui chu in fiam puinan a hmangjui le tanghal boka khuma mutir vele thei ta shamin kalatum chuan kalsu tin alo ko a zinga chuan janjingi chu u chu Mr. Gu muturin avakala leibarul sak chungcha nga chuan biak aduani kongkhar alo in honsa wang chuan avalota ruma anaw ne na anmu mu chuan thinrim zathian Mr. Gu mu hi lai chu anek ta chor chor mai janjingi chuan alo dang fata an chut khom nu chuan lo thei lo na wangin anin hwal thu chu asoi tang ye nge a u chuan fe in an chan chin engma an lo in sheton si lo anin lai chin na chu apom lo thu asoi ta a ma se Mr. Gu chu lu tirin an pani chuan afalin anin bia a u ne na chuan azuna awai zia te chu dot tin na shila har satna ato chuan abyak ngal tur tho shilin rem alo ti ve ta ni a u in alo tlole tur tho asoya wang chuan lo the lo na wangin Mr. Gu ina chuan a chen ri chu angai ta a che thlep thlepa engkim chu adu ulok si anin mil hlol lo ani a u in poisa wangin angai zong lo ani ti a sha theinan le Mr. Gu nu in apa thu ro chhia bo zui chawin angai zong lo ani ti lan tir na tur chuan thla te la dunin anin deita atira chuan janjing chau chuan nuamati ma se games te chu khelin Mr. Gu nu ti zong tak alo ni a arem dan danin thla chu alo la ve sek bok jinglam ma taka chuan thawin erong abol chana amut la khamsi lo chu athin arim hlur mai hau in pei ata awa chhuwa chuan alo to lova lekhate nu chhe in ai tur chu alo chhop sak diama arin ai tak chuan ahlim le tareu si zana chuan damdoi chu eitumin aphora doorbell alo ri ka wangin tuya chuan a thlawa janjing eitur cha alo thleng hi alo ni noodles ui chi acha chu a deliver to pa hne na pe in ruma alu sana janjing thom chu sha in awa chhuwa chuan chhuata alo tlu sop nia ya atui no chhop chhuwa sat ami tui kha a in alo ni damdoi na chuan omin kha damdoi kha allergic hi alo ni a ni ni chung turin doctor chuan ati a athiam lo a chuan nga in Mr. Gu chu ain thiam lo ril lu tak zet aron har chuan janjing hne na chuan ni khushilawa atluk thu te chu lo shila Mr. Gu an chwa san nu chuan a champa jangi na chu kolin ani chuan man mo takin aron pan ta ngala ina chuan ngai to takhian alem jak lai chu lo haw ngala a shisel na angai poimo jok tur te chuan ngai poimo jok tur te chuan lo ti ma se janjing chuan company thara a nadil na tur ani thu lo soin lemja chu azo nge ngai thu a soita a ina po chuan soi sel zui lawin apui ta zo kani Mr. Gu alo ker chuan anni pani lemjak chu enin anzo hun na lo nga ka anni pon zo ve the shamin ina pon a ho santani damdoi na chang chuan chhuakin janjing chuan ka u ka min to a tun chang chuan alo ti boy le to lawang che naktu ka kain sun chhuak don nia atita a apui to na zongzonga chuan lom thu te shelin Mr. Gu chuan ngoi reng hian athu soi te chu alo ngai thla a
Dingin inuam nok siam te heu hi tifai ma savik phot don nya tina ruma chuan alu sana. Jianjing in thil ati fai lai chuan a ruma chuan ate val mai. Ain sun chuak tur chuan a ril ru chu ati she om ru ve hle a. An hun paltlang te chu ngai tua chuakin ngut thil atum loya ma se amu hil thei reng lo. Zinga ho atum lai tak chuan Mr. Guanu chu lo kala. Jianjing i chuan lo besiam siamin chuturin ati a. Tui alak sak lai chuan an pani thalak an tar te chu lo ena. Chulai hmuna chuan kar khat a om thu soin in sun chua atum to thu te chu a shila. Mr. Guanu chuan anin hawi moti in mangang tak hian a thlema. In chua san lo tur chuan a lo ti tabur mai.